Rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur hi rual lo taka nghawngkawl bat tih Taiwan-a Changzeng Mai zirtirtu rammi nihna dik tak tarlangtu chanchin kan ngaithla ho dawn a ni. Adventist chhungkua seilian ka nih avangin tuna ka pasal Kristian pawl dang mi hi neih ka duh lo va, mahse kan nu leh pa te ve ve chuan innei turin min duh bawk si a. Chuvang chuan an thu chu kan zawm a ngai si a ni. Tichuan le, ka pasal tur Ming Huang hnenah chuan kalin kan innei thei ang, mahse ka sakhua erawh chu ka thlak chuang lovang tiin ka hrilh a. Chuti kawngah chuan ani pawhin harsatna a nei lem lo. Chutah inneih chungchang chu kan sawi tlang ta a, keiin Adventist biakina inneih ka duh a, ani lah chuan, Ni lo ve, mo neitu tur ka ni a, chuvangin keimahni biakin lamah kan innei tur a ni, tiin a chang ve bawk a. Chutah engtin emaw inremsiamna kan nei thei ta a, chuti chu pawn lamah innei mai ang, mahse min inneihtirtu tur chu Adventist pastor a ni ngei tur a ni, ka ti a. Minghuanga te kohhrana pastor chu ka leichin hnai hi a ni a, ani chuan haw inleichin pa hi min inneihtir turin i ti ang hmiang a ti ve thung a. Kei chuan, Ni lo ve, Adventist pastor ngei le, nangma leichin hnai hi Adventist pastor an awm ve tho alawm, ani chu min inneihtir turin i sawm ang, ka ti a. A tawpah kei chuan Adventist pastor in min inneihtir dawn lo anih chuan i chhulh leh mai ang, ka ti a. Ani chuan, A tha lawm, thil chinchang awm dan turah ka nu ka lo be rawn ange, a ti a. A nu chu Adventist Kohhran member a ni a, a pasal erawh chu Adventist a ni lo thung a, an inneih hnua Kohhran a lo lut ve hnuhnawh a ni. A nu a biak hnu chuan Ming Huanga chuan, Ka nu chuan Adventist pastor in hmang thei ang tiin min hrilh a, a ti a. Mahse chu ngawt chu buaina chinfelna a la ni lo. A nu in kei min duhna chhan chu a fapa nungchang ka thlaksak theih a beisei vang chauh a ni a. Ani hian zu a in bakah Sunday ni ah pawh a inkhawm ngai chuang lo. A nu chuan a nungchang ka thlaksak theih a beisei a, chu bakah inneih hnu chuan an kohhran ka zawm a beisei bawk a. Mahni rinpui ni lo pasal a neih tur chu ka ngaih a ngam lo hle mai a, ka ngaih a ngam lo tih chu Minghuanga pawhin a hria a, mahse ka tih lai khan khaw pumpuiin kan nu leh pa ten innei turin min duh tih chu a hre huai tawh a, kan thu leh chuan a tan a buaithlakin a mualpho thlak dawn tawh a, chu bakah mi tam takin a beng hriatah min lo fak tawh thin a, ani hi nula tha tak a ni, i nei ngei tur a ni an ti thin a ni. Min neih theih nana Adventist a inpek a, Mualphona pumpelh turin thuthlukna a siam a, kan inneih hma thla khatah Bible zirna neiin baptisma a chang a. Chumi ni chu ka theihnghilh thei tawh ngai lovang. Tui atanga a lo chhuah chuan a tap zawih zawih a, min neih chu a duh a, mahse a nunhlui kalsan chu a duh lo, zu inbansan chu a duh lo a ni. Min inneih tir tura kan nu leh pa te an inbiak rem atanga thlarukah Pastor-in pawnah min inneih tir ta a ni. Kan inneih tak hnu chuan ka pasal nun thlak turin ṭan ka la nasa hle mai a. Sabbath ni apianga inkhawmpui ngei a ngai a, midangte hnena Isua chanchin hrilh ve dan te ka zirtir a ngai bawk a. Minghuanga chu vuak zawi ang hi a ni ber mai. Min neih a duh vangin thil chi hrang hrang a kalsan kha a ngai a, chu chauh ni lovin naute nei turin tlema a la nghah deuh a ngai dawn tih ka hrilh bawk a. Kei chuan hun rei tak zu i lo in tawhin sa bawlhhlawh pawh hun rei tak chhung i lo ei tawh bawk a, chuvangin i naute chu a bawlhhlawh ang tiin ka hrilh a. Thla sarih chhung kan nghak vang vang a, chumi chhung chuan ka pasal chu ei tur hrisel ei a, nun hrisel a nung turin ka zirtir ngar ngar a, kan thenawmte pawhin a nun lo danglam ta chu hmuhin Mi thar i lo ni ta tiin an fak thin a ni. Mahse, ani chuan mi thar nih chu a duh lo. Kan fanu a pian hnuin zu in a ṭan leh ta a, ka rilru a buaiin ka mang ang hle a. Mahse, ani chu ka kalsan thei tawh si lo. Kum sawm a liam a, fanu dang kan nei leh a, intihthiam lohna tam tak kan nei a, nikhat erawh chu Chu kawng chu zawh zel thei ka niin ka inhre ta lo va, inthen mai ka rawt a, ani erawh chuan min chhang miah lo thung a. Tichuan le, kan fate pahnih pakhat nausen, pakhat kum sawmmi chu hruaiin kan thiante in kan pan ta a. Ka pasal chu mahnia ina awm tir a, chhungte tel lo nun chu inngaihtuah harh turin ka duh a ni. Mingwanga chuan inthen chiah chu a duh bik lo. Ani pawhin a nun kawng thlak chu rem a ti ve ta a ni. Ka pasal hi ka hmangaih em em a, mahse bul tan thar leh thei ni dawn ilang chuan ani ang hi chu ka nei leh tawh lovang. Pathian tanpuina zara a nungchang thlak sak theih beisei a neih kha ka ni a, kan inneih hma pawhin ka tawngtai thin a, he pa hi chhandam i duh dawn a nih chuan a nungchang thlak sak turin min tanpui ang che tiin ka dil thin a. Mahse Bible sawi dan hi a dik khawp mai, rual lo taka nghawngkawl bat dawnin awm suh u tih a ni. Mahni rinpui ngei kawppuia neih hi a tha zawk fe a ni. Khawvela mifing ber Solomona pawhin he zirlai hi a kherhkhan zawngin a lo zir ve a nih kha. Adventist nula in non-Adventist a neih phawt chuan i rinna kawngah leh nunphungah i pasal tan entawn tur tha tak ni ang che tih hi ka thurawn a ni. An tan tawngtai sak la, rawngbâwl sakin nangma nun hmangin i rinna entir thin ang che. Mathaia bung sawm chang sawm parukah chuan Isua'n, Ngai teh u, chinghne zinga beram no awm angin ka tirh che u hi. Chutichuan rul anga fing a, thu ro anga pawi sawi lovin awm ang che u, tiin min chah a nih kha. Mitling lo kan ni chunga Pathianin min chhandam avangin Amah chu fakin awm sela, ka pasal chu pasal leh pa mi ngaihsak tak a lo ni ta. Tunah chuan Kohhrana rawngbawltu tha tak niin Kohhran upa ah a chang ta a ni. Pathian chu a va tha tak em? Kum thum kal ta khan Thirteen Sabbath thawhlawm hmangin heng lai biala chengte hnenah chanchin tha theh darh a lo ni tawh a. Tun quarter thawhlawm hmang hian Taiwan ramah vantlang rawngbawlna hmun pathum din ruahman a ni a. Northern Asia Pacific Division chhunga chanchin tha theh darhna tura thawhlawm phal taka inthawh thin avangin lawmthu kan sawi a ni e. Khati zawng kha rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak theih te chu a ni e.